Nei vawiin nia Pathian thuchah puan chhuahna kan pen netah te nei ve tura min han phalsaktu kan hotute chungah hmasa in Lal Isua hmin lawmthu kan sawi a. Helai Pathian thu hi ka thinlunga ka dawn danin sawi zau a ngai khawp mai a, sawi zau han tih khan hmun tam takah tihna ang ni sela. Tunlaiah zirtirna tam tak te awm a, kan zirtirna te i him tawk em tih te hi kan thinlunga kan ngaihtuah fo atan pawimawhin kan hria a. Tichuan, vawiin nia kan Pathian thu kan han ngaihthlak ho tur, kan zir ho tur atan chuan kan thupuiah chuan Timothe hnenah Paulan lehkha thawnna, thawnhnihna kan han La anga bung khat chang 12 ah khan ka rina chu ka hria a tih lai kha kan thupui tur ni sela. Tichuan kan hmachhuahna tur atan erawh chuan Galatia rama mite hnenah Tirhkoh Thianghlim pawl an lehkha a thawnna a bung thum chang tawp lai lama mi kha kan hmang anga Isaka anga thutiam fa roluahtu tur te kan ni tih khan tlan chhuah hram Kan han tum turah ngai ila a tha ang e. Pathian lehkhabu thianghlim an lo chhiar ang e. Genesis bungkua chang 26 hnih sarih kan chhiar ang e. Sema Pathian chu fakin awm sela, Kanaana chu midang chhiahhlawh ni rawh se. Pathianin Jafet atan hmun zuah sela, Sema puan inah te pawh cheng sela, Kanaan erawh chu an chhiahhlawh ni rawh se, a ti a. Helai hi kan duh deuh mai a. Tichuan, helaiah khan Genesis-ah bawk khan kan hmu a. Abrahaman fapa a neih loh avangin Pathian thutiam atanga lo piang tur kha a hnenah sawi a ni a. Mahse, Abrahama hian fa neih loh avangin Pathian hnenah, Fa ka nei si lova, ka roluah tur tur chu Damaska mi daih a ni dawn a ni, tiin a lo sawi a. Nimahsela, Lalpa tirh van tirhkoh ten tun ang hun kan lo kal leh hian i nupui sarin fapa a hrinsak ang che, te an ti a. Chumi thutiam atanga lo piang Isaka chu roluahtu tur a ni a, thutiam a piang ve lo Ismael erawh chu roluahtu a nih loh tur thu Bible-ah hian kan hmu a ni. Tikhan kan chhiar vek tawh lo mai anga hetah kan tlan chhuahna tur lam kha kan han chhiar leh lawk anga. Timothea, kan thupui tur kha inchhiar hmasa leh lawk teh ang. Chang Timothea hnena lehkhathawn pahnihna bung khat chang 12 thu hi kan chhiar ang e. Chuvang chuan alawm tunah pawh hetianga ka tuar a ni. Mahse ka zak lo ve. Ka rina chu ka hria. A hnena ka kawl tir chu chumi ni atan chuan a vawng him thei tih ka hre chiang a ni, a ti a. Kan hmachhuahna tur kha han chhiar leh lawk mai teh ang. Hei hi kan chhiar sei deuh ang a, marawh chu kan duh lai tak erawh chu a chang tawp, bung thum chang tawp thu hi kan duh lai tur chu a ni. Thupuiah hian bawi te leh a fa, bawi te leh fa te tihna tiin a inziak a. Bung thum chang 21 atang hian kan chhiar ang e. Chuti ni se Pathian thutiam chu Pathian thutiam hi dan hian a kalh em ni? Kalh teh suh e. Mi tinung thei dan pek ni sela chu dan zawm avang chuan Pathian hma tu pawh thiam chan theih a ni ang chu. Nimahsela lehkhathu chuan engkim hi sual thuhnuaiah a awm tawh a ti a. Tichuan, Isua Krista rin avanga dawn tur thiltiam chu a ring apiang te hnena pek a ni. Rinna thu a lo thlen hma kha chuan danin mi a khuahkhirh a, rinna thu tih lan fiah a nih hma chuan min kaihruai a. Tin, rinna avanga thiam kan chan theihna turin dan chu Krista lama min kaihruaitu a ni a. Mahse, rinna thu chu a lo thlen tak avangin kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo ve. Tichuan, Krista Isua inrinna avangin in zahin Pathian fate in ni ta. Krista a baptisma chang apiang te chu Krista chuan in inthuam ta a ni. Juda leh Zentel, bawi leh bawi lo, mipa leh hmeichhia a awm chuang tawh lo. Isua Krista chuan in zahin pumkhat in ni. Krista mi in nih tawh chuan Abrahama thlah te in ni, thutiam anga roluahtu tur te chu helai tak hi kan tlan chhuah duhna tur chu ni ta a ni. Krista mi in nih tawh chuan Abrahama thlah te in ni, thutiam anga roluahtu tur te chu Tiin kan Pathian thuin min hrilh a ni. Le mi tam takin kan tunlai khawvelah hian Pathian thu kan chhui a, kan ching kan ching a. Thenkhat chuan Zentel te i tlanna kan tel lo te kan ti a. Lal Isua hminga baptisma kan chan amah kan rinna avanga chutianga kan kal chuan tlanna hian kan lehluh han ti pawl te pawh hi kan awm a. Amaherawh chu Pathian thu han ngaihtuah ila kan han ching han ching ila. Tirhkoh Thianghlim Paula'n Efesi mite hnenah lehkha thawnna kan chhiar chuan bung hnih chang khat atanga 12 chho 13 thleng khan han chhiar ta ila. Zentel te chu Pathian pawh nei lo tiamna thuthlung laka pawmi khual kan ni a. Tichuan chang 13 ah chuan Krista thisen chuan tihnain in awm min ti a. Chutichuan Timothe hnena lehkhathawn kan han chhiar leh chuan Krista chu mi zawng zawng tan tlanna hna a thawh zia min rawn hrilh leh ta a. Chutichuan Zentel te pawh mi zawng zawng tiah khan kan tel ve ta tihna a ni. Chuvang chuan Israel te ai hian tlan ngai zawk, tlan hmasak pawh ngai zawk hi alawm kan ni a. Avang chu kan thlahtute bawhchhiatna avang khan bawhchhiatna khah hnuah chuan sual hnuaiah kharkhip kan ni a. Tichuan Zentel tih hi kan chhui chhuak ang a, tichuan Sema Pathian Hetlaia Genesis bung kua kan chhiarah khan chang 26 ah khan Sema Pathian chu fakin awm sela a tia, helai atang hian kan thu kha kan han bul tan chho vang a. Sema Pathian hi tu nge nih tih hi kan chian hmasak ber atan a pawimawh ka ti a. Chutichuan Sema Pathian chu tu nge kan tih chuan Sema Pathian chu kan han chhui ta Sema thlah kal Zel atang khan hnam thlan Israel te an lo chhuak a. Chutichuan Abrahama hnenah khan, I thla atangin hnam tinthawvenna a lo thleng ang, te ti a. Tin, Genesis bung 49 kan chhiar chuan, Jakoban a fate mal a sawm saknaah khan Juda mal a sawm dan te kha i kan lo chhiar thinin kan ring a. Juda hi sakei bak nei vang lai ang a ni a, a pui ang pawh a ni a, bawk lai tu nge ti tho ngam ang. A, Juda lakah lal tiang a bo lovang a, a ke kar ta roreltu tiang pawh a bo hek lovang, tiin i Pathian thu kan hmu a ni. Chutichuan Juda thlah atang ngeiin khawvelah chhandamna hna thawk turin Pathian chu tisa lo chang a ni tih kha kan sawi khalh hmasa ang a. Chutichuan Sema Pathian chu tu nge kan tih chuan Sema thlah kan han chhui kan han chhui a, hnam thlan Israel te an lo chhuak a. Chuti lai chuan Zentel ten Pathian kan nei ve ta hauh lo mai a. Chu mi avang chuan Sema Pathian chu fakin awm sela, Jafeta chu Lalpan ti lian sela, Sema puan ina te awm ve rawh se, Edison hrang te ziak dan inang lo hret hret a awm ta a. Chutichuan Zafe, Sema Pathian a kan zuk chhui chhuak a, Sema thla atangin hnam thlan Israel te an lo chhuak kan ti tawh a. Chutichuan Zafeta thlah te kan han chhui leh ta a, bung sawm chang ngah khan thliar karah te an lo darh ta a, Zafeta thlah te chu. Chung te chu Zentel ti an ni tiin kan zuk hmu leh ta a ni. Le Zentel tih lanna hmasa ber. Chu Genesis bung sawm changah khan a ni a, amaherawh chu edition zawng zawngah hian Gentile a ti lem lo a ni. Kha kha kan lo hriat chian atan te pawh a tha awm e. Leh chutichuan engatinge Jafeta Pathian chu fakin awm rawh se a ti ve mai loh. Pathian a nei lo alawm. Bawhchhiatna hnuai atang khan sual hnuai kharkhip kal tlang zelah khan keini zen tel Jafeta thlah thei kan lo tel reng mai a lo ni a. Chumi avang chuan Pathian tlanchhuai kan ngai ngawih ngawih tih kha chiang ta a ni. Chutichuan Jafeta chuan Pathian a neih ve loh avangin nimahsela Pathian thu chuan Jafeta tan hmun lo kian rawh se tih leh Jafeta chu Sema puanin a awm ve tur atana a lo sawi lawk kha. Sema puanin a innghahna te, a hahchawlhna hmun kha enge kan tih chuan a Jehova a nih avangin chu Jehova chu kan Pathian a nih ve a, kan tan a Pathianna kan pawm ve theihna tur atan a ni chu a inngaitlawm ta a ni. Chumi a lo lan theihna tur atana chuan kan thupui kha kan hnaih chho anga dawn ta a. Chutichuan Timothea hnenah Paulan lehkha thawnna thawn hnihna a bung khat chang 12 ah khan engtin nge tih kha ka rina chu ka hria, a hnena ka kawl tir chu dik takin a vawng tha thei ni tih ka hria a ni a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian a tute mai pawh hian Kan rin tura hi kan hriat chian a ngai ta hle mai a, kan rin tur hi kan hriat chian loh chuan a kan rin thelh dawn tihna nia vangin a kan rin tura hi kan hriat chian em em a ngai ta a. Chutichuan engtin nge Pathian thu a ti? Zawlnei mi ka kan chhiar chuan bungah khan Bethlehem i te ber lo ve, nangmah atangin awptu a lo chhuak dawn si a, a ti a ni. Chutichuan, Bethlehem atang khan awptu tur a Lal Isua pian tur kha zawlnei mi ka pun a lo sawi a. Tin, zawlnei Isaia kan an chhiar leh a, bung sarih chang 14 ah chuan, Kan tan naupang a lo piang a fapa pekin kan awm ta. Ni lo, nula thianghlim chu a rai ang a, fapa a hring ang a, a hming a Immanuel an sa ang, a lo ti a. Bungkua chuan chang ruk atang khan kan tan naupang a lo piang a fapa pekin kan awm ta. Rorelna chu a kokia chu ang ang, a hmingah chuan Maka, Remruatua, Pathian chaka, Chatuan pa, remna lal an ti ang, a lo ti a nih chu. Chumi avang chuan kan tan naupang lo piang a kha, heti hian in sawi teh ang, Nuin nau a lo pai a, fanu a hrin chuan hmeichhia a ni mai. Hmeichhia hrin chuan fanu a ni mai. Chuti chuan fapa, mipa a lo hrin chuan fapa a lo ni ta a. Chuti chuan Pathian hmangaihna chuan bawhchhiatna avanga sual hnuaia khar khip a awm te kha a nih lainatna, hmangaihna tawp lo min hmangaihna avangin van khua leh thli te hnenah chuan angel seraph te zingah khan a khawvela sualna tlan turin Engtin nge thupuan bunga kan chhiar chuan kan hmu a, a chhinchhiahna phelh tur leh a chhung lam en tur chuan van mipui a ngel hote zinga zawn a han pe ta. Nimahsela tumah chu chhinchhiahna chu phelh a, a chhung lam chu en thei a hnehtu thei kha tumah an awm lo avangin a ka tap ta a ti hialin a hmangaihzawngna chu a zuk hmuh tir ta a nih chu. Leh chutiang chuan Pathian chu chutianga angel seraph te pawh khawvela sualna tlan chhuak thei khawpa thianghlim a fel an awm lo avangin Pathian hmangaihna tawp lova chuan a thil siam te anga inngaitlawmin a thuhnuai rawlh takin a chuti chuan khawvela mihring angin a lo piang chhuak tih zawlna Isaiah-an a lo sawi kha a lo dik chho ta a ni. Chutichuan, kan rin tura chu chutiang chuan kan lo zawng chhuak thei ta a. Chutichuan, Jehova tih hi a ropui a chhandamtu tihna a lo ni a. Chutichuan, Israel te hian a ziaktu hote pawhin an ziak dawnin Jehova an ziah dawn chuan Je an ziah dawn ringawtah pawh an intifai a. Chutiang khawp chuan a an zah a ni, an Pathian hi. Chumi avang chuan a hming an lam mai mai ngam lo va, a eng nge nia na ran deuh kan tih ang chu chutiang an lam theihna tur chuan Adonai tih kha an lo siam chhuak ta a. Leh chutichuan chu Jehova ngei mai chu a thil siam tengin hmangaihna avang khan aw nang leh kei sual hnuaia khar kip te a nen kan thlen leh theihna tur atana ani chuan hmangaihna tawp lo a min rawn zawng chhuakin khawvelah hian Mari kaw chhung chu a rawn pal tlang ta a. Chutichuan thuthlung hlui hunah Jehova an tih ngei mai kha Zawlnei Isaia nena inhriattir khan nula thianghlim a rai ang, bung sarih chang 14 a kan hmuh kha. Nula thianghlim a rai ang, a fapa hring ang, a hminga Immanuel an sa ang, a lo ti a. A chu ngei chu chanchin hre ziaktu Mathaia chuan a lo ziak ta. A chutichuan kan hnena Isua Krista lo pian khan Immanuel an sa a, Immanuel-a chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. A hminga Isua an sa ta a ti avangin thuthlung hluia Jehova ngei kha a kan hnenah kan Pathian ni ve tur atana chutichuan Isua Krista in a rawn Immanuel ta a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh ta a ni. A va ropui em! Pathian hmangaih nei a va hlu em! Lal Isua fakin awm rawh se. Leh chutiang chuan i avangin unaute vawiin nia inringtu tam tak ten a ni, hei Trinity ring ho te pawhin kan va sawi chhiatna lam ni lo sela, a lo ngai thiam ta sela, lo ngai thiam ta ila. An thurin number pangana pawh khan kan Pathian Jehova tisa lo chang Isua Krista rawn ni ta a kha a ni, Fapa Pathian te an ti a. Nimahsela thurin number pangana chuan a Trinity lamah chuan Engtin nge kan hmuh kha? Engtin nge an thurin an siam? Chatuan Fapa an ti a ni. Chutia ni si chuan heta intlan khalh lawk tiang a Chatuan Fapa ni lova Chatuan Pa a nihna zawn Isaiah bungkua a rorelna kokia chuang a tih khan kha thu tisa lo changa Fapa a rawn piang chhuak ta kha a rorelna kokia chuang ang a hmingah chuan maka remruattu Pathian chaka Chatuan Pa Aw Bethlehem-a nausen a lo piang kha chatuan pa lo nih reng mai chu mawle. Chuvang chuan Isua Krista chauh hi Pathian awm chhun a ni tih hi vawinia hian rintu inti te chuan kan hriat chian a va pawimawh em. Chutia nih loh chuan kan rin tur hi kan hriat chian loh chuan kan thupuiah khan ka rin a chu ka hria ti a nih tlat avangin kan rin tur hi kan hriat chian a pawimawh a ni. Mihring nih dan phungah pawh a mi kan sum te vawngtu tur atana engtin nge a Abrahama pawh khan Eleazara kha engvangin nge a khatianga a roluahtu tur atana Pathian hma mevah khan a sawi ngam kan tih chuan a bawi te zinga mi a in a piang kha a nih avangin a bawi te atanga fa lo piang a nia, a tan a rinawm em avangin a rokhawmtu tur atana khan Eleazara kha Damaska lam mi daih khatianga a bawia a lo neih a, chumi fa ngei chu roluah turin a ring ngam a ni. Engvang nge a rinawmzia a hriat avang khan chutichuan keini pawh van thlen ve kan tum chuan kan rin tur hi kan hriat chian a ngai ta em em mai a, kan rin tur hi kan hriat chian si loh chuan a pawi hle dawn a, kan rin dan pawh dik dawn lo a ni tih kha chiang takin a lo lang thei ta a ni. Chuvang chuan Galatia mite hnenah a Paulan lehkha thawnna kan han chhiarah khan rinna thu chu a lo thlen hnuin a ti avangin a Pathian kan rinna tur hi Aman a min pek loh chu Lalpan a pawm tlat lo. Chuvang chuan kan ngaihdana rinna kalkawng kan lo siam ve thiang lo. Chutia kan ngaihdana kan lo siam ve kalkawng kan zawh mai chuan a Pathian duh dan a nih dawn lo avangin kan rin thelh dawn. Thupuan ziak te kan chhiar chuan engtin nge tih kha? Kum sang rorelah chuan lal thut phah hi awm nual dawn niin a lang a, a Israel hnam 12 te, a anpuipa te thutna tur leh zirtir 12 te thutna, amah Lalpa Pathian nen. Nimahsela, bung 11 chang 15 chuan engtin nge tih kha? Lal thut phah var pakhat a rawn inhung a, a chungah mi a thu a, a ti ta chat mai. Chuvang chuan lal thut phah var pakhat a rawn inhunah khan a chungah mi pakhat a thut a ngai tawh si a, chuti chuan khup tinreng a hman la thing thi ang a, lei tinrengin puanna kha lo thleng tawh ang. Chutah chuan tu nge a Isua pawh i Fapa Pathian kan tih si chuan lal thut phah var Pakhat chauh a rawn inhun hunah khan Pathian an nih ve si si ve ve si chuan a tu zawk hi nge kan thut tir ta ang tih kha ngaihtuah tham a lo ni ta a. Lalthutthlengin chuin a fapa Pathian kan tih tlat chuan kan buai mai lovang maw tih te kha a ngaihtuahna a awm thei a ni. Chumi avang chuan unautu Tirhkoh Thianghlim Paula'n Timothe hnenah a rinna a fa a nih avangin a rinna tura hi a hre chiang lovang tih a hlau hle ni tur a ni. Chu avang chuan Paula chuan ka rinna chu ka hria, a hnena ka kawl tir chu dik takin a vawng tha thei tih ka hria a ni. A ti ang khan kan rin tura chu a Jehovah thuthlung luia a Jehovah ngei kha Kan hnenah Mariko chhung kal thlengin Zawlnei Isai hnenah hriattir ang khan Isua Krista in a rawn Immanuel ta a ni tih kha a kan sawi tawh a kan hria a. Chuti anih chuan kan rin tura chu Isua a ni tih kha kan chiang ta. Engtin nge a rin dan tur? Isua chauh hi Pathian a ni tih hi kan rin dan tur. Tin, a rin dan tur kal kawnga chu heti hian a kan han zuk zawng leh ang a, engtin nge rinna thu chu a lo thlen hnuin a ti a, chu avang chuan engtin nge kan tih tak ang? Pathian kan rin dan tur kan zawn a ngai ta. Hebrai mite nena Paul an lehkha thawnna kan chhiar chuan bung 12 khan engtin nge tih kha a Isua kan rinna siamtu a ti ta nih chu. Chuvang chuan Lal Isua khi amah kan rinna turin ama siam kalkawng nge hi kan zawh ngai ta tihna a nih chu. Chuvang chuan Rom bung sawmte kan chhiar chuan engtin nge tih kha thu kan tih hi rinna thu kan tih hi kan sawi a hi a ni e a rawn ti bawk a. Chuvang chuan a ziak dangah te chuan rinna a lo thlen hnuin a ti mai. Chuvang chuan Bible pakhatah khan rinna thu an tih kher avang khan a chu Pathian kan rinna tur chu a thupek hi a ni tih chiang takin a lo lang ta a ni. Chuvang chuan kan rin tura chu Isua cho hi Pathian a ni tih kha a lo nih tak avangin unautu kan rin tura chu kan hre chiang ta. Kan rin dan tur erawh chu amah ringtu tena kan tih tur lam Lalpan min pe a. Mizo te hian ring tih leh rinna hi kan sawi pawlh nasa lutuk a, kan la hrang thiam lo thin a, thil hi a fiah tawk lo fo thin a ni. Heti hian tawi tein han sawi fiah hmasa tum ta ila, rinna tih chu heti hian ka sawi mai thin, a tak hmuh tur awm ka ti a ni. Chumi awmzia chu ring tih chu ral ring ang a ni ta a, kan khaw thenawmah chuan a arpui var a awm ka ring a tih te a min tehkhin thu ang deuh te pawn an lo sawi thin. Chutiang ang chuan arpui var kha a awm nge a ni tih a fiahna tur leh kha ringa kha rindah kan chantir dawn chuan khaw thenawmah kan va kal ang a, arpui var kan va hmuh chiah khan Hetah kan kal hma a, a awm ka ring asin mawle, kan tia kha rinna a lo ni ta takin kan va hmu ta. Chu ngei chu a nia, chu chu a tak ram hi Lalpan a duh thin avangin a naman a phar pawh kha engtin nge ni kha? Puithiamin engtin nge tih zawl nei khan engtin nge lo tih? Jordan lui a vawi sarih va inchia rawh a tia phar rehna turin Nimahsela Naamana chuan a Jordan lui khawk rawk tak leh a lui bawlhhlawh tak anga an ngaih a nih avang khan, Aw, khaia kan ramah te, a bana lui te phar phar lui te, a lui dam tak tak a awm a, Jordan luiah kher kher a ti. Nimahsela chhiahhlawh ten a zawl nei hian thukhirh tak tih tir dawn sela i ti dawn lo ami? Jordan lui a vawi sarih va inchiah mai chu har em ni? A chuti chuan Naamana chuan hreh tak chung pawh a ni ang e. A va inhnim a, nimahsela vawiruk a inhnim thleng khan a vawiruk inhnimna pawh khan a lo chhuak a, phar a danglam chuang lo. Pathian chu a thutiama din tlat avangin Jordan luia vawi sarih va inhnim rawh, va inchiah rawh ti a ni. Chuvang chuan Jordan luiah chuan vawiruk a inhnim thleng khan a danglam lo va, a mihring lam chu a beidawng ve hle mai thei a ni. Nimahsela Pathian thutiam bikimna tura vawi sarih a inchiah leh chuan a lo chhuak chu engtin nge lo awm tak kan tih chuan a nausen pangti angin a kha phar a kha lo dam a lo thianghlim ta. Lal Isua fakin awm rawh se. Lalpa chu a thu a chen thin avangin a thu ang lova kan kal a nih vaih chuan a khawvelah hian ring tha in tiin au ring ring te lo ni mai la, thil pek lamah te pawh nasa tak takin tlan thin mai la, a Kornelia te pawh a thil pek kha A Pathian a rin hma chuan Lalpa hmaah khawl khawmin a awm mai chauh a ni. Nimahsela Lalpa rin hnuah chuan i thil pek thu te kha ka hnenah hriat reng turin a lo thleng a tia kha a Kornelia pawh chu a lo piang thar ta a ni tih kan hmu a ni. Chutiang chuan i avain Pathian chu a thu ah hian a cheng tlat thin a nih avangin a thupek hi a pawimawh ta a, chutichuan keini a thisen a tihhnaih a Efesi. Khuami tinena Paul-a'n lehkha thawnna bung hnih chang 13 ah khan a thisen a tihnain in awm min ti ta a. Chutichuan Krista thisen a tihnain kan awm ta a. Timothe hnena lehkha thawnna kan chhiar a, engtin nge a sawi lehkha? Mi zawng zawng tlan nan i inpe, a rawn ti a Timothea a thawnkhat bung hnih chang rukah khan. Chutichuan mi zawng zawng tlan nan a inpe a chu a ni ta a, chutichuan mi zawng zawng tlan dat chhuahna atana a kan Pathian chu tisa lo chang a ni tih kha vawinia hian kan rin dan tur a chu ni ta a. Chuvang chuan nang leh kei a Zentel a Pathian pawh nei lo. Disa kut a serhtan an tih ten serhtan lo an ti a te u. Khati lai khan Pathian lovin in awm a, tiamna thuthlung lakah pawh mikhual in ni, a ti a. Chuvang chuan hnamthan Israel te tana Lalpan hnute tui leh khuai zu luang ram chu a lo tiam sak a, Kanaan ram chu. Nimahsela chu Kanaan ramah chuan kan tan hmun a awm ve lo. Eng avang nge Pathian pawh kan la nei ve tlat lo? Nimahsela, a Jafeta chu Lalpan ti lian sela, Sema tan hmun lo kian ve rawh se. A Sema Pathian chu kan Pathian a nih ve na tur atana a Sema Pathian chuan hmun min lo siam sak ve ta a. Chuti chuan Sema Pathian Jehova ngei kha kan hnenah kan Pathian ni ve tur atana Isua Krista in a rawn Immanuel ta a ni tih kan sawi tawh a. Chuti chuan chu i rawn Immanuel a ngei Chuan, nang leh kei hmangaihna avang khan a leina tawp leinatna tawp lova min leinatna leh min hmangaihna avang khan a thisen a thiam kan chan ve theihna tur atana Lalpa chuan a lo tuar ta a, anchhe dawng thing Kraws-ah chuan a kan tan a lo tuar ta a ni. Kraws thu te pawh hi Kraws chi thum tih thupuia hmanga sawi chak awm khawp mai. Setana Kraws, Rom Kraws, Lalisua Kraws Lehkha kha kan tlan, vawinia kan thut pui lam a nih loh avangin a a a kherek leh a kilkhawrah chuan kan lut vak lo mai ang a. Chutichuan kan rin tura chu thuthlung hlui Israel ten an Pathian Jehova kha kan tan pawh kan Pathian ni ve tur atan a rawn Immanuel ta ni Isua Krista in kan ti tawh a. Chutichuan, a rin dan tur kal hmangah khan a Hebrai lehkha thawntuin a sawi ang khan, Isua kan rinna siamtu a tih avangin amah Pathian Lal Isua Krista ngei chuan rinna min siam sak ta kal kawng kha. Chutichuan, engtin nge chanchin tha ziaktu Mathaia chuan heti hian a ziak a, Chanchin tha te hrilh ula, a hnam tina mite zirtirah te siam ula, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim Hmingin a ti lo va, hmingah chuan baptis ula a ti a ni. Chuvang chuan hmingin tih chu ni selang chuan a dan a dang tur. Nimahsela hmingah a ti avangin a hming chu tu nge kan tih chuan Pa tih hi hming a ni lo va, a Fapa tih pawh hming a ni lo va, a Thlarau tih pawh hming a ni mai lo va. Chuvang chuan hming aiawh a sap tawng lam te han hawh ve khanglang ta ila pronoun ang a ni ang chu. Chuvang chuan thuthlung hluiah pawh khan hming anga hman chu a tam mai ti lo. Jehova tih te, El Shaddai, Elohima tih te, YHWH tih te kha Pathian hming atana hman a ni thin a. Nimahsela hming tak la ni lovin hming aiawh ang zel kha lo ni tihna a nih chu. Chuvang chuan a hminga Isua a kan Pathian ni ve tur atan a lo piang ta. Chu nge chu tirhko ta tel te bung khat khan chhiar a chang sawm velah khan engtin nge tih kha thu a tiam zawh chuan van a lawn san a ti a, chu thutiam a tak chu tuna Mathai ziak an rawn sawi lan kha ni ta a ni. Marka chuan, Chanchin tha hril ula, a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang, a lo ti a. Chutichuan, a chanchin tha ziaktu pakhat Luka chuan, Ama hmingin a Isua Krista chuan hrehawm a tuar ang. Chutichuan, ni thum niin kaihthawhin a awm ang a, ama hmingin simna thu leh sual ngaihdamna, a sual ngaihna thiamna thu chu Jerusalem atanga tanin hnam tin hnenah hrilhin a awm ang, a lo ti a. Zawlnei Daniel Isaia hnenah ve ka lo sawi kha. Zion-ah chuan dan thu leh hriattirna thu a lo thlen tur leh chumi thu ang zela min a thu a sawi loh chuan an tan khua var thuai lovang a lo ti a. Chu avang chuan Zion atangin dan thu leh hriattirna thu a lo chhuak a. Chutichuan Sima sual ngaihdamna baptisma kan chan te hi Zawlnei te khan thuthlung hluiah khan an lo sawi ve reng em le? Zawlnei Zakaria bung 13 chang khat kan chhiar chuan, Nakinah chuan Davida chhungte leh Jerusalem a la chengte hnenah chuan a sual leh bawlhhlawh tlenfaina tuikhur hawnin a awm ang, a tiin Zawlnei Zakaria chuan a lo sawi a. Chutichuan, Pentecost niah chuan Petera te chuan vanram chabi a pek ngei mai. Vanram chabi te ka peng che, lei chunga eng pawi phuar apiang vanah phuar a ni ang a, i phel apiang vanah phel a ni ang, tiin a chutichuan Pathianin a hnena thu a lo sawi Petera ngei chuan vanram chabi neitu khan vanram kan luh theihna tur atana a rawn herh hawng dawn ta a. Chutichuan Juda mipui lo kalkhawmte hnenah chuan Inkhen bek ha lawm le Messia in nghah Krista chu a lo kal a inawih si lo. Chanchin tha ziaktu Johana chuan bung khatah khan a lo ziak a, amah mite nen a lo kal a, amah miten an lo lawm si lo. Nimahsela amah lawm apiangte nenah chuan Pathian fate nih theihna tur a pe, a hming ringtute chu a lo ti avangin Lal Isua hming ringtute chuan a hming ngeiin a sual ngaihdamna te pawh kan chang tur a ni. Chu chu Lal Isua Krista thisen rah chhuah a nih avangin a thisen a thiam chantir kan nih theihna tur chuan mi tam takin Kalvari tlanga tuar khan amah rinna avanga sual ngaihdamna te kan chan hma pawhin thiam kan chang tawh, Pathian fa kan ni daih tawh te an lo ti a, a mak thin te ti ro. Lal Isua Krista Kalvari tlanga tuar lai khan nang leh kei hi khawi lai buh fangah mah pawh khan kan la awm phal avang a, thiam kan chang tawh han tih chu. Korin thawmkhat bungruk chang 11 kan chhiar chuan heti hian a ti, Kan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah chuan tlenfai in nia, ti thianghlim in nia, thiam chang in ni, min ti a nih chu Lal Isua fakin awm rawh se. A va ropui em! Kan Lalpa Isua Krista hmingah leh ti chuan a hminga sual ngaihdamna chang turin tuia baptisma a thih nan pui a phum a, zuk chan ve ngai a. Chuti chuan a thaw leh na nunna thlarau nen a chu ngei chu keimahni in siam puitlin a nih theihna turin chu chuan man Nikodema hnenah mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan Pathian rama an lut thei lovang a tih ngei kha Korin lehkha thawrah chuan a rawn sawi dik ta a nih chu. Chumi avang chuan unautu Zawlnei Zakarian a lo sawi ang ngei khan Pentecost niah chuan vanram chahbi neitu chuan vanram luh theihna tur chu a lo hawng ta. Chumi niah chuan Pathian mi ni ngai lo te kha Pathian mi ni tur atana mi sang thum lai belhchhain an lo awm ta a nih chu. Lal Isua min an sual te ngaihdam a lo ni ta. Lal Isua fakin awm rawh se. Chu chuan i a thisen a thiam chantir dan zawk chu Kalvari tlanga tawrh khan thiam kan la chang nghal mai lova, thiam kan channa tur atana chhuak a ni zawk a ni. Chu avang chuan thisen chhuak lova sual ngaihdamna awm lo avang khan a thisen a rawn chhuak ve kha ngai ta a ni tih hi kan hriat zawk a pawimawh ta a. A heti hian intlantir lawk ang tawi tein a Leviticus te Deuteronomy lehkhabu lam te kan chhiar chuan engtin nge tih kha A mi hnam thlan Israel te hnenah chuan Sarei hlum sa'i te awi tlat lo. Eng avang nge? A thisen chu a nunna a nih avangin a nunna chawpin i ei i ei tur a ni lo. A nunna chu leia i lei baw tur a ni, a ti a ni. Chu chu eng nge? A heta Korinthon khat a bung sawmah chuan engtin nge tih kha? A Israel te chungchang thu leh khatiang hmai khuhna khuh an nih thu te a sawi a sawi a. Israel te chu kan tan entirna a ni, kan darthlalang a ni. A lo ti avangin, Aw nautu Israel-te hnenah khan Pathian hian nunna a thisen kan nun ve lehna tur atana min pek a tiam avanga nunna a nih ziak kha, chutianga nunna chu hlut turin a hnam thlan Israel-te kha lo hriat lawk tir a nih chu mawle. Aw, kan Pathian hi a va remhre tehlul em! A va ropui em? A hmangaih nei a va thuk em? Vawiin hian kan hmuh ṭhel ang tih ka hlap a, aw naute aw tung chho apiang, amah an pui a duan mihring te reng reng hian kan rin tur ei kan hriat chian a pawimawh a, chutichuan rinna kalkawng min siam ang tak khan rinna thu chu a lo thlen hnuin a ti a, amah Pathian thu pek ngei a chu thuatiam zain vanah hruai chho a awm ta, khamia thutiam Chanchin tha hril ula, a tia ngei kha amah kan rinna tur atana kan kal kawng tura chu a ni tih kan hmu ta a nih chu. Le chutichuan thuatiam zain tia nih tlat avangin Isaka pawh thutiam fa a ni a, Ismaela kha Abrahama thal ve atanga piang hmasa zawk a ni. Nimahsela roluah turin Lalpan a phal lo. Eng avang nge Sari chu a lo mangang ta? Sari mangang chuan a pa a ka Lalpa a tih thin. Abra Abrahama hnenah chuan a mangang khan engtin nge tih? Ka bawinu Hagar hi a lo mutpui langin chutichuan ka mal chungah fa hring rawh se, kan fa tan, a ti a ni. Pathian thutiamin Abrahama thlah ngei atanga lo pian tur sawi mah se, Sarin a ringhlel tlat avang khan a chutiang chuan a bawinu Hagari a pe ta a, a thutiam a piang ni lova, mihring lam remruatna a piang a nih avangin unau te u, chu ngei chu bawinu chu a fapa nen hnawt chhuak rawh, bawinu fa chuan bawi lo nufa chu ro lo a phui dawn si lo a ti tlat avangin Hagare chu a Ismaela nen chuan hnawh chhuah an ni ve ta. Nimahsela Pathianin chi tam tak thlahtu a nih tur thu a lo tiam tawh a, Abraham a thal ber atanga chhuak ve nia vangin a khawvel tukverh han dak ve lawk ta ila, a khawlai Israel te pawh Pathian hnam thlan te, an khawpui Ariel a ka mit naute ti ang khawpa ngaihmawh leh a vawn thin Israel te khawpuia chu Ismael a thlah ten an chuh reng mai an chuh tur a ni. Eng avang nge kan tih chuan tisa dan a lo piang ve Ismael-a kha Abraham-a thal ve atanga lo chhuak ve nia avangin kan pu Abraham-a atanga kan khawpui kan ram ti ve thei an nih avangin unaute u khawvel awm chhung chuan he buai nei reh dawn lo an chu reng dawn tih hi kan hriat a ngai. Khawvel tawp hun tur te pawh tunlai buaina te a indopui pathumna aniang, Harmageddon aniang tiin mi tam tak ten an ngaihdan an chhui dawn vak vak thin. Pathian thu zawk atang zel hian khawvel kalphung te pawh i teh ila a sual lo mai. Le tikhan a zar kan zawh thui lovang. Chuvang chuan mihring remruanna apiang chuan Abraham a rawh chang ve hauh Lo ang khan keini pawh Pathian thutiam anga kan pian loh chuan a van lawn dawna thawh leh hnu a ngei khan a khatianga tlanna hna thawk a fapa dinhmun a lo piang a, Bethlehem atanga Kalvari inkarah khan Fapa in Krista chu a lo piang a, Isua Krista hi Fapa a ni tih te hi UPC ho te hian kan pawm lo ang maw mi tam tak hian an ti thin. Kan pawm. A fapa nihna dinhmun erawh chu Bethlehem atang Kalvari inkar a thaw leh hnuah chuan engtin nge tih lei leh vanah thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Ka lula chanchin tha hril ro a ti a nih kha. Chuvang chuan ama chanchin, a thihna leh phumna leh thaw lehna chanchin tha a chu chu kan hrilh ang. Min an lo ring chuan hetah Korin lehkha thawn thawn khan a bung khat, a bungruk, Chang 11 a kan sawi ang khan, kan Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauva a ti ang khan, Lal Isua hming kan luhpui ang a, chu tichuan a Thlarau Thianghlim kan dawng leh chuan tui leh Thlarau a piang thutiam Isaka anga roluahtu tur te kan ni, helaia Galatia rama mite hnenah khan a ti a ni. Chumi avang tak chuan unautu, Krista roluahpuitu kan nih ve theihna tur atana a Pathian thutiam apiang kan nih kha ngai tlat a. Pathian thutiam apiang lo chuan ro an luah lo. Miring lam dan apiang ve mai Ismael-a pawhin ro a chang zo lo a ni tih kan hmuh a kan Bible-ah chiang takin a lang a. Chumi avang chuan unautu, a ringtu kan nih dawn chuan Lal Isua chauh hi Pathian a ni tih hi kan ring tur a chu a ni ta a, a rinna kal kawng chu amah ngeiin a min siam sak a ni tih kan sawi ta bawk a. Chutiang ang taka mi a kal chuan unaute, Pathian ram luahtu, ro luahtu, Krista luahpuitu te kan ni dawn a ni tih kha kan Pathian thuin min hrilh avangin Helai kan thupuiah khan ka rinna chu ka hria a tia kan rawn lak chhuah tak mai a kha ringtu kan nih dawn chuan kan rin tura hi kan hriat chian hmasa ka ngai a, amah rinna kalkawng ama siam ngei kha kan zawt chumi thupek anga kan kal chuan Isaka anga thutiam fa roluahtu tur te kan ni ve ni tih kha kan Pathian thu chuan min hrilh dan a ni tak avangin chumi ang chiah chuan a khawvelah cheng reng thei ni lova Pathian ropui a nihna a thawh leh tawh avang khan unaute A engtin nge keini hi kan awm ve tak ang? Chu Pathian ropuia chuan van a lawn dawn a, thutiam a piang Isak ang khan a thutiam a rawn nei ta. A zirtirte nena thu a sawi a tiam zawh khan vanah hruai chhovin a awm a, chu ngei mai chu kan zawm a, chu mi anga kan kal chuan Isak anga thutiam fa Pathian roluahpuitute kan ni dawn a ni tih kha kan Pathian thu chuan min hrilh avangin Unau tu hnen kan thlen theihna tur atana a chu kawng chu kan zawh ngai a ni tih hi a mihring tung chho va, a lo piang chhuak, amah an puia duan zawng zawng te hian kan hriat leh kan kal kawng tur a ni tih a Krista Pathianna pawma a hniang hnung zui tura a thisen a thiam chan tir kan nih ve theihna tur atana a thupek ang kha kan nunna hian kan zuan luh a ngai a ni. Chu tak mai chu a chumi anga kan kal chuan a ro kan luah dawn a ni tih kha Kan han thual nawn leh hlak duh a ni. Chuvangin, vawiinnia pawh hian ringtu inti tam tak ten khawvelah hian famkim ta mai ten an insawi fo thin. Nimahsela kha kha a ni lo tih kha Pathian thu atanga chiang taka kan zuk hmuh tawh avangin unaute chumi ah chuan nghet taka kan din a, chu Pathian thungah kan kal chuan a ro kan luahpui ve dawn a ni tih kha vawiin hian a ngaithlatu leh hre phak zawng zawng ten Pathian hnen kan thlen theihna tur atana kan zir ho zel a, Pathian thutak te kan ngaihven peih a lo nih theihna tur atan vawiin hian a hre phak apiang te tana malsawmna a nih theihna turin kan thusawi te kan rawn phak ang chhun chhuna kan han tih rik te kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah tawngtaina tawi tahin kan nei ve ang e. Vawiin nia chhandamtu Lalpa Isua Krista hmangaihna avanga nun chanral a Lalpa Pathian ropui hi mahni chaw van kai pharhtu Pathian Tuifinriat leh khawmual te Lalpa nang chu a ni thin a. Ani khawvel i fan lai nia pawh Lalpa zirtir te mangang tak kha thlipui leh tui fawn vangin boral turin an inngai tawh. Nimahselengin Lal Isu, nang chuan thlipui leh tui fawn hnenah chuan tisa a ngaih lo kal lai pawh khan i Pathianna thuruk chu Lalpa chhungril a hmuh i mihring mit a hmuh thei lovin a awm reng si a. Thlipui leh tui fawn hnenah chuan ngawi ulawm hle hle rawh i ti a. Ani chu tichuan Lalpa, thlipui leh tui phone te pawhin laklawh an nei hauh lo va, ka phone laklawh em ai ral lehlam hi kan phone thleng eng aw a ti thei tawh lo. Thlipui pawhin sawlai mualah sawn kan chhem leng a, ka insim ral ange a ti hman tawh lo va. I Pathian na thuruk lo au chhuah chuan chawp leh chilin Lalpa an lo ngawi ta a ni tih kan hmu a. Lazara pawh nili lai thlanah lo awm tawh mah silangin mihring lam danah chuan tho leh rual a ni tawh lo va. Ani Lalpa, A na farnu te pawn a ui tawh ang an tih hial kha a ni. Nimahselengin Lalpa mihring te ti thei tawk phut ve in lung hi lumsawn rawh ui ti a, lung an lumsawn chuan Lazar lo chhuak rawh. Ani Lazara chu puan a tuam a, tawn zum tlat nimahselengin Lalpa in phelh hman tawh lo. Ani chu tichuan puan a tawn chungin Lalpa lo chhuak zawt zawt mai ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan i Pathian ropui nau thawngah chuan Lalpa lei leh van pawh lo nghing thin a nih kha. Aw, chu Pathian ropuia chu Lalpa thil siamte kan bawhchhiatna avanga hmangaihna leh lainatna tawp lo avangin tisain Lalpa thil siamte ngain ngaitlawma Lalpa lo piang chhuak a kha. Vawinia chumi chanchinte chu Lalpa thiam lo takin kan han sawi ve a hre phak apiang ten nangmah chauh lo chu khawvelah hian Pathian nung dang reng an awm lo a ni tih hi Lalpa han lo hriat a. Aw, thu tisa lo chang ang e, khai ni tih hi. Ani Lalpa, Thlarau Thianghlim te kan dawng ve kan in ti a, nimahsela Johana chuan, Ya, tisa i kal lai a awm nghe a thle reng thin Johana pawh khan hetiang hian a ti a ni. Ani Thlarau eng pawh, Isua Krista tisa lo chang ti min a tan loh chuan Pathian laka chhuak Thlarau a ni lo. A na zawng thlarau a ni tiin min lo hrilh phah hial a nih kha. Chuvangin Lalpa, vawi nei thu kan sawi te ngaithla leh hre phak apiang ten i Pathianna thuruk Lalpa hmuh a, i hnen lama rawn pan theihna tur atana a hre phak apiang te hnenah thlarau amal min sawmsak turin i khawngin a kan rawn nge em ni? Kohhran hote pawh Lalpa kan kal zel na turah kan hma min hruai sak a, ani thui kan ke tan khawn var kan kung atan eng a lo ni zel theihna tur atana mal min sawm sak tur chein Nazareth Lal Isua Krista i hming thianghlim in i malsawm nei hnenah kan dil a che. Amen.